Hei vawiinah hian Kristian te tana ni pawimawh tak Lal Isua Krista thihna avanga chhandamna beiseitu ten hripui khawvel pumpui huapa ṭihbaiawm tak maiin a min tuam vel laia mahni pindan leh mahni awmhmun theuh atanga Pathian thu kan lo zir ho atan hmana beram no thisen kal tlanga kal hlen kut hmasa ber Israel fatena an hman atangin kan zir anga tun hun atana Lal Isua Krista thisen avanga Hun pawimawh tak mai leh chung entirna tur atana Israel fa tena hun an lo hman tawh dan atangin tun hunah chhui lutin Pathian thu kan zir dawn a. A hmasain vawiina thu ngaithlatute zawng zawng Good Friday pualin Lal Isua hmingin chibai ka buk hmasa che u a ni. Pathian thu kan lo chhiar a ngai lo ngaithlang u le. Korin khua mite hnena Paula lehkha thawn pakhatna bung ngana chang rukna atang hian chang riatna i han chhiar teh ang. Korin thawn khatna bung nga chang rukna atangin in uan chhan hi a tha lo ve. Dawidim tlem te in chhang hlawm chu a pumin a fan chhuak thin tih in hre lo vem ni. Dawidim tel lo in ni ang bawkin chhang hlawm thar in lo nih theih nan dawidim hlui chu thian fai rawh u. Kan kal hlen kutna tur pawh an talh tawh si a, Krista ngei chu. Chuvangin i kut ang u. Dawidim hlui a kut lovin, nun chhiat leh sualna dawidim a kut hek lovin, takna leh dikna chhang dawidim telh lovin i kut zawk ang u. Paula'n Korin kohhran, kohhran thlarau deuh mai leh thlarau an hman thiam loh avanga an dai buk lek lek thinna ata zirtirna tha zawk kawh hmuh tumin helai thu hi a rawn ziak a ni a. Tichuan, Pathian thu zirmi ten he Korin kohhran hi thlarauva an rau luat a lamah chhia leh tha hriatna thiang hmang thiam lo khawpa thlarau an duhna ten kawng lai a rah thelh tir lek lek thin a, chu mi zirtirna leh kawng tha zawk kawh hmuhna chu he Korin lehkha thawn pakhatna hi a ni e tiin an lo sawi thin a ni. Kan kal hlen kutna tur an talh tawh si Krista ngei chu tiin tunah kan han chhiar a. Hmana kal hlen kut an hman dal atangin Vawiinah Pathian thu lo zir tlang ila tih ka duh a. Chu chu Exodus kan han chhiar hian kalhlen kut hmasa ber kan hmu a. Chu chu tun hunah hian a zir a zir ang deuhin vawiin chu han ngaithla ila a thain kan hria a. Ngaithlatute pawn a theih phei chuan Bible te lo keu ta ila Ni danga inkhawmna kan sermon ang lo deuhin Pathian thu zirna angin han kalpui dawn ila a tha in kan hria a. Exodus bung 12 pumpui hi Aigupta rama Israel fate Mosia hmanga Lalpan a hruai chhuah dawn zan chanchin record na ni tiin sawi ila a dik awm e. Helai thu kan han lak chhuah duhna chhan chu Paula'n Korin lehkha thawnah vek Israel te kal lai leh Pathian an ngaihchan tawk lohna avanga rilru hel an put leh thin avang te, milem biakna lam te an awn leh thin avang te, tin nupui pasal chungchang thuah te Khalh ngil an ngaih leh thin avangin thil sual an it leh an chak anga kan chak ve lohna tur leh Sual kan puitlin ve lohna tura fimkhur taka kohhran hote kal tur kan nih zia zirtir nana chung chu kan tan entirna a ni a ti avangin a chhe lam chauh ni lovin Pathian an biak dan leh Lalpan duhtui taka an kut ni te hmang tura a tihna atang hian vawiina keini pawhin Lal Isua Krista thisen kal tlanga chatuan nunna beiseituten kan beisei thlawn lohna tur leh kawng dik tak chu kan pen bosan lohna tura zirtirna pawimawh tak a nih theih ka beisei a. Tiang chuan a changin dawt deuh te pawhin han kalpui deuh det det a tha awm mang e kan ti a ni. Kristian te chuan kan hriat theuh angin chhia leh tha hriatna thiang hmang thiam tawh chin chuan Israel te chungchang thu leh Lalpa kan Pathian ina Aigupta a an awm tur chungchang thu Abrahama hnena a lo hrilh lawkna te, ram tiam chu a thlah tena an la rochun tur te, heng te hi chu kan hmelhriat deuh thum tawhin kan ring a. Tichuan, Israel thlahte hi Aigupta rama kum 130 lai mai an awm tur te pawh hi Abrahama hnenah Lalpan a lo hrilh lawk a. Chu chu Genesis lam kan thlir hian kan hmu a ni. Abrahama chuan inthawina Pathian hnenah a hlan lai khan ni tlak dawn hnaihah chuan rawhtuina meikhu ang a lo khu chho ngut ngut a, a inthawina sa ei tum te chu a lo hnawt kiang thin a ni a. Chutah Lalpa chuan ti hian a rawn hrilh ta a, Mi ramah kum 400 zet mai an la awm dawn a, Chumi hnuah chuan an lo kir anga he ram hi i thlah te chu ka pe ngei ngei dawn a ni tiin a lo tiam a, Abraham hnenah hian a lo pe a ni. Chu chu tun leh tunah a pek kha a thlah ten luah mai kha Lalpa program a la ni lo deuh a. Heng Amor mite sualna hi a la kim rih lo ve, mi ramah kum 400 zet an la awm phawt tur a ni tih hi a hrilh tlang nghal a ni. Hun a lo kal zel a Pathian remruatin Jakob-a fate zinga mi Josefa chu a unauten an hral avangin Aigupta ramah chuan Mi chhiahhlawhah bawiah a awm a, mahse Lalpa ṭihna nun a neih tlat avangin Lalpan a chawi kang a, Aigupta ram thuneihna sang tak Lalpan a chantir a ni. Chungte pawh chu Pathian remruat vek a ni a. Tichuan, hun a lo kal zel a, Aigupta ram chauh ni lovin Kanaan ramah pawh ṭam a tla a. Chu ṭam tla chuan Pathian program pawimawh tak mai chu Jakob-a chhungkaw chungah a thlentir ta a ni tih te pawhin sawi ila a dik awm e. Tichuan, Aigupta ramah chuan Josefa bel turin Jakob-a fate leh an chhungkaw ho chu an chhuk thla ta a, mi 70 zet mai an chhuk thla a ni. Chuta Pathian malsawmna dawnga kum 400 teh meuh mai an awm hnuah chuan puitling hlir mai pawh hetia Mosian a hruai chhuah dawn lai hi chuan nuai ruk teh meuh An lo tling hman tawh a, chi thlah malsawmna pawh mi ramah mah ni se an dawng nasa hle mai. Chuta kan sawi pen zeuh duh chu khawvel hi kan ram tur a ni lova, chung lam zawk hi kan ram tur a ni tih hi ringtute chuan kan hriain kan beisei ber pawh a ni. Chutah chuan khawvel kan mikhualna ramah hian Kan cham hlen loh na turah hian malsawmna pawh Lalpa mite hian kan dawng thin. Chu malsawmna chu engzat pawh dawng ila kan ram hlun tur a ni chuang lo tih hi hengte pawh hian min zirtirin kan hria a ni. Tichuan Mosia ngei pawh chutiang anga Aigupta rama Israel-a thlahte tire theihna hnuaia an awm mek lai chuan A ni pawh a lo piangin a lo sei lian ve a. Aigupta ram lal inchhungah thiamna chi hrang hrang pawh a zir tawh hnuah. A hnampuite a hmangaihna thisen chu reh miah lovin a lo awm a ni tiin a tawi zawngin sawi mai ila a tha awm e. Chutiang a nih hnuah chuan Pathian remruatna zelin Aigupta ram chu a chipui a unaute a chhatna lamah a chhuahsan a lo tul ta a, Midian ramah puithiam Jethro hnenah a va awm a ni. Chutah Jethro fanu pawh chu nupuiah a neih tawh hnuah Lalpa kohna a chang a ni. Tichuan Lalpa kohna chu a chang a, a hnial a. A mihringina a fit tawk lohna te a hria a, a tawngkam thiam tawk lohna te chu a insit a. Chuvang chuan Pathian kohna pawh chu a hnial a ni. Mahse Lalpa hian a duh tawh che chu a duh tlat thin a ni tih hi kei ka chhut dan a ni fo thin a. Tichuan Mosia chuan Lalpa thu a hnial hneh tak lovah chuan Aigupta ramah chuan a kal ta a. Helaiah hian a kal dawn laia Pathian nen an indawrna laia Pathianin a kuta thil tih theihna a dah tur thu a sawi te hi han sawi pen hlek ka duh a. Chutah chuan he thu hi Israelte chanchin ziaknaah ka chhiar tawh a. Tichuan i kuta mi kha eng nge ni tih hi Pathianin an zawt a. Mosia chuan tiang a a hum a, tiang tiin a chhang a ni. Chu chu han paih te tia rul a chang ta. A meiah kut a kutin an la a, tiangah a lo chang leh ta. I kut kha i awm chhungah zen te a ti an zen a, phar ang maiin a lo awm ta. Zen leh rawh a ti an zen leh chuan a lo thianghlim ta. Mosia hian a chakna ni lovin, a thiamna ni lovin, amah kal tlangin Pathian hnathawh ropui tak avangin Israel te hi a hruai chhuak dawn a ni tih Pathianin hriattir a tum a ni. Hetain sawi pen zeuh ka duh a awm a, kei phei chuan ka uar khawp mai a. Chu Mosia kuta tiang chu tiang ṭawl satliah a ni lo a ni tih hi Israel te chanchin ziaknaah ka hmu a ni. Chu chu thawnthu pawimawh ang reng deuh mai a nei a. Jethro huanah chuan chu tiang chu a invit bur a. Chu chu Mosia chuan Khu khu enge ni awmzia tia a pu a zawh chuan a nin a hrilh ta a. Faro inchhung a puithiam hna a thawh laia a hmuh a ni a. Ka it a ka dil a min pe a tih palh thilah khulai khung ka vit bur a ka phawi thei ta lo a ni tiin a hrilh a. Tichuan Mosia chu zukala an kal hual a, tiang chu an kal hual pap pap khan awlsam tein a phawi ta a. Chu tiang chu tiang dang a lo ni aw zawng lo mai a, Bible ah hian hetiang hian kan hmu a ni. Exodus bung lihna thu kan chhiar hian tiang hian kan hmu a. Chang sawmhnihna ah chuan Tin Mosia chuan a nupui leh a fapa te chu a hruai a, sabeng tung chungah a chuan tir a. Tin Aigupta ramah chuan a kir leh ta a. Tin Lalpa chuan Mosia hnenah, Aigupta ram i thlen hunah chuan I kuta thil mak zawng zawng ka ken tir che hi Faro hmah chuan i ti ngei tur a ni, tiin a hrilh a. Pathian tiang chu a keng tih hi record kan hmu a ni. Chu chauh chu a ni lova, Exodus vek bung 17 ah hian bung 17 na thu ah hian kan hmu a. Chang riatna atang kan chhiar chuan Amalek ho ten Israel kal lai chu an rawn bei thut mai a. Chutah chuan Mosia chuan hetiang hian a sawi a, Joshua hnenah hetiang hian Amalek ho hi va bei rawh u khai. Naktukah tlang chhipah khian Pathian tiang kengin ka lo ding ange. tiin a hrilh ve thung a ni. Chuvangin he Mosia tiang hi tiang mai mai ni lovin Pathian tiang a ni tih te hi lo hre thar ta ila. Chutah chuan a inziak awm chu Detzet Adas Vehachap tih hi a inziak a ni tiin ka chhiarah chuan. He thu hi a in record a ni. Chu tiang chu Pathian tiang a ni tih record kan hmu a. Vawiinah hian keini pawhin kan rawngbawlna tinrengah hian Lalpa ram tana kan thawh hian mahni style emaw, mahni lawm zawng emaw, mahni tui zawng emaw, kan nuam tih zawng emaw ah rawngbâwl tur kan ni lova. Pathian atang ngeia kan hmuh leh Pathian hmanraw min pek ngei hi kan hmang tur a ni tih te pawh hi min zirtir awm e. Awle, a tuipui awm viau na a kha kha chu a thu hmahruai ah hmang ta ila. Tichuan Pathian tiang chu kengin Mosia chu Aigupta ramah chuan a kir leh ta a ni. Thil mak tak mai chu Pathian thu awia a kal ta cheng kha. Ria hmun pakhatah chuan Lalpan rawn tih hlum a tum ta tlat mai le. Mahse, Zipori hi a lo fel khawp mai a. Thufinga kan hmuh ang khan hmeichhe khawsak tha chu a pasal tan lal lukhum a ni tih hi kan hmu a. Zipori pawh hi a va dik em ka ti a ni. A pasal chutia riah hmuna an thi mai tur chu engvang nge tih hi ngaihtuah chhuak thiam tlat tih hi lo chhinchhiah teh ang. Meilung a va la a, a fapa te serh chu a tan sak ta tih hi kan hmu leh ta kiau mai le. Chu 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 thisen chu A fapa te serhtanna thisen chu a pasal ke ah chuan ti hian thisen chu an tawh tir zeuh a, a lo dam chhuak leh ta a nih chu. Serhtan avangin pasal thisen chhuah hmangin i a ti a ni tih pawh Pathian thu in record a dah khiau mai. Lo chhinchhiah leh tlat teh ang u. Serhtan Lalpa hnam thlan te Aigupta ramah kum tam tak an awm hnuah Kanaan ramah serhtan miten Pathian tana hnam dang bik ni tur leh inthawina danglam bik nei tur leh Pathian ina enkawl tlat bik ni tura Pathian ina pek ramah a hruai luh theih nan Serhtan ho hruai turin a inchhung khur a serhtan loh mipa naupang lo awm ve chu a tlin loh phah tih te pawn sawi ta ila, Pathianin a zuk khawih ta tiin sawi ila a dik awm e. Chuta ta chu a nupui chuan hruaitu ropui lei arsi lian ni thei turin A pasal atanah chuan rawngbâwl hna pawimawh deuh mai a lo thawk ta. Serhtan chhungkua a lo piang chhuakin a fapa te serhtan lamah a lo inthlah dah kha. Khalai khan Pathianin an hmuh fiah tir a ni tiin sawi ila. Vawiinah keini hian enge ni chutah chuan en tur leh zir tur kan neih. Khawpui thianghlima lut tur hian Serhtan Krista serhtanna serhtan a ngai ni tih min zirtir thei a ni. Lei Kanaan rama lut turin serhtan a ngai. Joshua lehkhabu bung ngana kan chhiar phei chuan Josu Israel-a thlah te kha an serhtan a tum hnihna tan sak leh rawh tih thupek kan hmu a. Gilgal-ah Jordan an kai hnu chiah Gilgal-ah awmhmun an khuar lai khan ser an tan a ni. Ta tang chuan Jeriko an bei a, hnehna an chang a, Gilgal-ah an kir leh a. Ta tang chuan Ai khua an bei leh a, an hneh lova an kir leh a. Gilgal hmun serhtanna hmun kha headquarters atan an hman a. Hnehna an chanin an kir a, an hneh lovin an kir bawk tih te pawh i lo chhinchhiah ila a tha awm e. Awle tichuan kan thu ah Exodus bung 12 ah in lut tan teh ang. Khatia Aigupta rama an awm kha Mosia leh Arona hmangin Lalpa hruai chhuah tuma Aigupta ram lal Faro chu an va luh chila Lalpan heti hian a ti a ni, Ka mite hian ka rawng an bawl theihna turin i chhuah tir tur a ni, tiin Lalpa thu an ken chu an va hrilh a ni. Mahse Faro thinlung chu Lalpa vekin a sawi a, ka ti khauh dawn a ni tih hi a lo hrilh lawk diam a ni. Tichuan hremna te tui thisen a chantir chung u tih puan, thosi tih puan, rial chutiang angin hremna chi hrang hrangin a hrem a. Chutih lai chuan lo chhinchhiah leh tlat ila ka duh chu. Faro hian Setana policy a keng a, Mosia hian Pathian policy kengin a bei thung a ni tih hi lo chhinchhiah kiau ila ka duh a ni. Chutia hri te lo len takah chuan Faro thinlung pawh chu tlemin an nem deuh dut a, Mosia leh Arona chu a ko va. Va inthawi to u khai, he ramah hian va inthawi rawh u, kal hla vak suh u, a ti a ni. Chu chuan Setana rilru a rawn phawrh chiangin ka hria a, i lo ngaihtuah zui teh ang. Hmelma pa hian a ram chhungah sakhaw mi nih a phal. A ram chhungah ti tak tak a ti ve nih pawh a phal. Amaherawh chu Mosia hian a duh em? Duh lo. He ram kan inthawi chuan he rama miten min deng hlum mai ang asin tiin a tang tlat mai a ni. A hnuah engtinge kan hmuh le? Mipa ho zawng va kal ula va inthawi rawh u a ti leh a ni. Mahse Mosian a duh em? Duh lo. Kan nupui fanaute nen, naupang te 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 nen, kan ranrual te nen kan kal ang. Tih hi Mosia tanna a ni. Vawiinah hian a bang awm lovin a zawng zawnga Pathian duhthlanna a khawvel boralna ram leh anchhe dawng ram hi chhuahsana inthiar fihlima Lalpa mi tak tak ni tura kan Pathian hian min buatsaih a tum a ni tih hei hian min zirtir a ni. Kan ram Kristianna pawh hian in enfiah a va pawimawh em? Tunlai pawh ka rilru a awm chu sakhuanna hmang nga ruihchilhtute atanga hri tunlai kan hripui leng pawh inkaidar a nih zia te hei kan lo chhiar ve a. Khawvel mihring te'n kan sakhuana theuhah hian kan ti der miah lo. Mahse, Setana ram chhung inthawina erawh chu a awm dawn a ni tih hi vawiinah hian thu ngaithlatuten i lo zir chhuak thiam teng u khai. Le tichuan a hun tawp a thleng ta a, Pathian hun tiam a lo thleng ta a, chutah chuan hei hi a lo thleng ta. Awle, in chhuak dawn ta e. Israel puipa te u lo kal khawm te u khai. Beram no kum khat hnuai lam hmel hemna nei lo emaw, kel no kum khat hnuai lam emaw, a thiang ve ve niang beram emaw kel emaw hi a sawi kawp tlat mai. Kum khat hnuai lam hmel hemna nei lo. Hei hian kan Lalpa Isua Krista vawiin nia kan kal hlen kutna tur thisen thianghlim hi a lo entir a. Hmelhemna nei lo, sualna nei ve lo a nihna a lo entir a ni. Tichuan, ni sawm leh ni li ni Israelte thla chhiar a, Kum khat chhung an thla hmasa ber Nisan thla ni sawm leh ni li ni tlai a talh tur chu ni sawm niin an lo thlung hrang ta a nih chu mawle. Kan Lalpa Isua Krista pawh hi chatuan chatuan program ah chuan nang leh kei kan nun theihna tura Kalvari ah Kraws a thihna rawn tawrhna tur hi kan Lalpa Isua Krista hi thuthlung hlui hun zawng zawng chhung zawng khan keimahni tanah hian tih hranin a lo awm daih tawh a. Chu chu a ni, Paula chuan Timothe hnenah lehkha a thawn a, Leilung pian hmain Krista chuan min pek a ni tawh tiin. Chatuan a chatuan pa program leilung pian hma a Kraws a kan Lalpa Isua Krista min tlanna tur program duan sa hi thlarau mit atangin Paula hian a va hmu ni ngei tur a ni. Chu chu thil pawimawh tak lo inphum ru niin ka hria a. Awle tichuan ni 10 atangin an lo thlung hrang diam a. Chhung tinin chu chu an nei tur a ni. Amaherawh chu chhungkaw tlem lutuk an nih chuan chhungkaw dangte nen infinin a ei zo tur tawk ruahmanna an siam tur a ni. Vawiinah hian lo chhinchhiah lei la ka duh chu kalhleng kutna tura beram no hi ei zawh tur ruahman a ni. Ei zawh vek tura ruahman a ni tih hi kan hriat ka duh a ni. Chu chu kan Lalpa Isua Krista zirtirna leh chatuana kan nun theihna tura chhandamna program pawh hi kan Pathian ruahman hi Vawiina chhandam nih beiseitute leh duhtute hian ngun takin kan zir anga kan Pathian thil ruahman hi kan thinlung hian thlauhthlak nei lovin a duh kim hram hram tur a ni, a ei zo tur a ni tih hi kan hriat ka duh a. Thupuan bung sawmah khan engtin nge kan hmuh kha? Lehkhabu te tak te mai A kut a pek a nih zia kan hmu a, Patmos thler karah Johan a inlarna. Chutah Johan a hnena thu lo thleng chu, La la ei zo vek rawh. I ka ah chuan a thlum ang, i pumah erawh chuan a kha ang, a ti a ni. Pathian thu hi kan ka in sawi nuam a ti a ni maithei e. A taka zawm tur hian kan nun chhungril hian a hahpui a, a hrehawmpui a, a lungngaihpui chan a awm lo thei lo. Chu chu ei zawh vek tur a ni Pathian thu zirtirna reng reng hi tih hi min zirtir a ni. Chuvangin rilru zim te, khur bing te a hetia kan en a, thlur bik eng emaw kan neih chuan kan hmuh thelh chin kan fiah zawh loh a awm thei dawn a. Chuvang chuan Pathian thu leh zirtirna hi thuthlung thar chhandam ni ngun takin kan bihin kan zir tur a ni tih min zirtir a ni. Leh tichuan He beram kum khat hnuai lam mi hi Lal Isua entirna nih zia chu chanchin tha Johana ziak bung khatna chang 29 khan ente Pathian beram no khawvel sual kalpuitu tur saw tih kan hmu a ni. Johana pawh khan a lo hre lova Chu ngei chu Lal Isua Krista a lo kal khan Pathian beram no khawvel sual kalpuitu tur a ni tih hi a sawi chhuak a ni. Kalhlen kutna beram sa chu ei zawh vek hi sap a pek a ni. Awle tichuanin beram chu hmelhem lo Engmah piansualna maw, han en pawh eng emaw, ser emaw, hliam emaw khatiang nei lo kha, hmelhemna nei lo kha ni tur a ni a. Chu tak chu a ni. Petera pawhin engtin nge a lo sawi kha? I lo en leh det teh ang aw. Petera lehkha thawn pakhatnaah khan hetiang hian kan hmu a. Inthlahtute pek chhawn in awm dan engkhawn ni loi lo laka ta chu thil chhe thei tangka rua leh rangka chaka tlan in ni lova, beram no hmelhem lo leh bawlhhlawh kai lo Krista thisen hlu chuan tlan In ni zawk tiin hre si, a ti a ni. Peter lehkha thawn pakhatna, bung khatna chang 18 leh chang 19 kan hmu a ni. Chu bawk chu hla siamtu chuan engtinge lo sawi? Ka man thisen a ni, van lal ta ka lo ni. Khawvel sualna leh bawlhhlawhna zawng zawng te khuh bo a hliah khuh turin Lal Isua Krista hian. A thisen chu a rawn hlan ta a, thuthlung thar kawngka a rawn hawng ta a ni. Beram no hmelhem lo Lal Isua Krista thisen a tlan kan ni. Awle tichuan ni sawm leh ni li ni tlaiah chuan Beram kum khat hnuai lam mi hmelhemna nei lo chu an talang. A thisen chu mai hunah an bun ang. Husawp kau an la anga an chiah anga an nei an eina in tur kawngka biang tawn tawnah leh kawngka lu chungah chuan an tat ang. Hengte pawh i sawitu Hmasa ten an lo sawi fo thin. Cross sample bawk a lo ni thisen tah pawh hi ti ten an lo sawi thin a ni. A dik thei tho mai awm e. Chuta kan chhinchhiah tur ka duh deuh mai chu kawngka biang tawn tawn leh kawngka lu chunga an tah hian chu mi inchhungah chuan an inkhar khum tlat tur a ni a. Chumi inchhungah chuan an ei tur a ni. Thisen tah ringawt a duh duh a, beram no sa kha ei a thiang lo. Chu chuan enge ni a entir kan tih chuan thisen hi kan chhuang viau a ni thei e. A lawmawm a, kan sual Eden sualna te pawh khuh botu a ni. Mahse thuthlung thar zirtirna kalkawng hawngtu a ni bawk tih hi kan hriat ka duh a. Chutih rual chuan thisen chhuang em em a kan sawi laiin Apostol te doctrine leh chhandamna thu hi kan ei si lovanga pawnah kan awmpui si ang tih teng te pawh hi Vawiinah hian han kai lut ta ila thuthlung thar zirtirna ah thuthlung thar chhandamna thu Lalpan a ka ngei a sawi. Chu chu a huang chhung a ei si lo hian thisen hi a hranpa in kan lo chhuang ang tih te pawh hi a va hlauhawm thei dawn ve tih te pawhin min zirtirin kan hria a. Le tichuan ni sawm leh ni li ni Nisan thla tlai lampangah chuan Beram no kum khat hnuai lam an lo serh hran tlat a chuan talang a chhungah chuan an ei ang. Exodus bung 12 bung 12 chang sarihna kan zir thleng ta. Chu tak chu kan chhiar tak Korinthon khatna bunga chang sarihna thu a kan kal hlen kutna chuan talh tawh Krista ngei chu tiah khan kan rilru lo awm sela tha nge. Hei hi a salawng in an ei tur a ni lova, eng nen nge an ei ang? Chhang dawi dim telh loh nen an ei tur a ni. An inn ata changdawidim zong zong an thianfai anga bawlhhlawh an thianfai tur a ni. Changdawidim telh lo nen an ei tur a ni. Hnimkha nen an ei tur a ni. Hei hi ziak pakhat ka chhiar ah chuan lambak a ti a, kan ram lambak kan tih nen hian inang tak ang maw? Kan ram lam bak hi chu khalo tlat mai a, a in ang lo te pawh ni mahna. Hei keini pawhin hel hmeh ah te pawh kan hman thin hi damdawi ah a tha te pawh an tih hi lam bak kan tih nen hian in ang tak ang maw. Eng pawh ni se hnim kha nen a awmzia chu hei hi a ni. Paul-an a sawi ang vek khan dawidim chuan nun chhiatna te, suahsualna te, Pathian duh loh zawng thil tha lo, thil fel lo ang chi kha a kawk niawm tak a ni. Chuvangin Good Friday kan hmang dawn a nih pawhin Sualna zawng zawng kalsanin Lalpa hmuha thil fel lo nun kan lo neih leh rilru chhia leh thil tha lo, Kohhran ramah inngirngho leh rilru bawlhhlawh, itsikna leh uan thuatna te chapona te, sualna chi reng reng hi dawidim nen tehkhin a ni an lo ti thin a ni. Chutiang tel lo chuan rilru thianghlim tak leh takna nen, dikna nen kal hlen kut tur a ni tih hi min zirtir a. Chuvangin vawiinah Good Friday vawiina a hun kan hman thin lo thleng a, Pathian thu kan ngaihthlak leh kan zirah hian sual kalsan turin Lal Isua thihna hian min phut a ni. Sualna lam kawnga thi turin Lal Isua thihna hian min phut a ni. Bat min pe ve ni tih hi kan hriat a pawimawh. Hla siamtu neng tinge tih ka Lalpan ka kawng kraws a zawh hmasa ka tan kawng a siam nuam a ti. Lal Isua thihna hi thi ve kher lovin sual kalsan zawkin kan zawm ve thei. Sual kalsan leh sualna lam kawnga thiin Lal Isua thihna hi kan ṭawm ang. Kraws a inkhen ve ve leh taksa thihna kher ni lovin sualna lam kawnga thiin Lal Isua thihna hi kan ṭawmpuiin kan zum ve dawn. Chu chu dawidim hlui chu thian fai rawh u tiin Paula pawn a rawn sawi ta. Chutah chuan vokhanna kan hmuh tel tlat chu enge ni? Dawidim telh hi mi na ei nih chuan Israel chhungkaw zingah tih boral tur a ni, a ti a ni. Pathian thu hi nunna tura thupek a nih rualin tih dik loh chuan thihna a keng tel zel a ni tih hi kan hriat pawh pawimawh hle awm e. Deuteronomy bung 30 chang sawmpakuanah chuan, In hmaah nunna leh thihna malsawmna leh anchhia ka dah. Nunna chu thlang roin nun theih nan tih kan hmu nghe nghe a ni. Ngaite u Eden huanah pawh khan Pathianin nunna thing a dah rualin thihna thing a dah tel tlat mai ka ti. A lai takah chuan nunna thing a awm a, a chhia leh a tha hriatna thing pawh. Mihring tung chho a kal zawng zawng te hmaah hian Lalpan nunna tur kawng a buatsaih rualin tih dik loh leh zawm loh chuan thihna a keng tel a ni tih hi Good Friday kan hman a Lal Isua thihna Kan tan nunna a ni tia lawm taka kan pawm rual hian sualna lam kawnga thi tura beisei kan nih hi kan kal ka hlen thei miah lo vang. Hnim kha nen hnim kha nen a ei tur a ni. Hei hian lungngaihna te, tuarna te a lo entir a ni an ti a ni. Naomi pawh Moab ram atanga Bethlehem a kir leh khan Naomi kha ni lo mi an lo ti a, Naomi tih chu hlim thei tihna ni awm e. Mahse Naomi chuan, E Naomi min ti suh u, Mara i min ti rawh u. Mara tih chu kha emaw lungngai emaw tihna a ni tiin an lo hrilhfiah a ni. Chuvangin Lal Isua Krista hnung kan zui dawn a, a hnenah kan in admit a, a thihnaah sual sima kan inpek a, sual ngaihdamna tura a hming ngeia baptisma Apostol doctrine anga kan chan hian lungngaihna te, duh lohna te, sawichhiatna te, hmuhsitna te, hnawlna te, diriamna te, deuhsawhna te, elsenna te a keng tel thin. Lal Isuan engtinge tih? Amah ngei an tih duh dah laia Beelzebul-a an ti a, an kawh rawn luai luai a, sakhaw rawngbawltuten nasa taka an diriam lai khan, Thinghringah mah hetiang an tih chuan a rovah chuan engtin tak ti ang maw? a ti a ni Lal Isuan. A awmzia chu kei he khawvelah van atanga lo chhuk chungah mah hetiang ang an ti duh a nih si chuan ka awm loh hnua ka hnung zuitute chungah chuan Thil chhe ber ber pawh hian la rawn bel dawn a ni a tihna a ni ngei ang. A dikin ka hria. Awle, hnim kha nen, chhang dawidim tel loh nen an ei tur a ni. Tih lo tur ve thung, a helin an ei tur a ni lo. Tuiin an chhum tur a ni hek lo. Umm. A hel a ei tur a ni lova, tui a chhum tur a ni lova, meiah a rawh a rawh tur a ni, rawh hmin tur a nih chu. A ei dan tur hi hetiang hian kan hmu leh ta. Exodus bung 12 kha lo chhiar det. det ula tikhan in hmu ang. Tichuan a ei dan turah chuan puan an veng ang, pheikhawk an bun ang, tiang an hawl ang, hmanhmawh takin an ei ang. Hei hian inralrinna a kawk a ni. Inpeihna leh inbuatsaihna tha a entir a ni. Engtinge Luka ziakah khan kan hmuh kha? Bung 21 kan en chuan inring reng tura zirtirna kan hmu a ni. Chung lama tawtawrawt a lo rik hun a puah chho mai thei tura khawvel sualna hmunah hian cheng mah ila, sualna laka intihimin Lalpa kan bel tur a ni tih min lo zirtir a ni. Nova te chhungkua chu lawngah an awm a, tui chungah an leng a, lawng chhungah erawh tui lut lo tiin an lo sawi thin a. Keini pawh khawvel sualna hmunah awm mah ila, kan nun chhungrilah hian sualna dawidim a lut tel tur a ni lo tih te pawhin min zirtir thei awm e. Le tichuan inpeiin kan awm tur a ni. Puan vengin kan upa te pawhin khawnge i ti tak tak ang aw an tihna chuan puan ven sawi chhing ang aw an ti thin a ni. Tiang a hawlin pheikhawk bunin hmanhmawh takin hei hian min zirtir chu khawvel sualna pawh beh ah hian awm reng lovang aw. Khawvel duhdan leh sualna hmun hi chhuahsan thuaiin Lalpa tan mi thianghlim ni turin i hmanhmawng u hmiang tih hi min zirtir a ni. Lalpa kan Pathian hi eng kawngah nge hmanhmawh em em? Mihring ten khawvel sual kalsan tur leh khawvel sualna chhuahsana sual sim thuai thuai a, a duhdan kawnga ke te pen thuai thuai turin min zirtir tiin Han khalh lut ta ila a dik awm e. A tuk atan engmah inkhek tur a ni lo ve. A tuk atan engmah inkhek tur a ni lo ve. In ei bang awm a nih pawn meiah raw ral vek rawh u aw, a ti a ni. Tichuan Pathian thu sawitute leh Pathian thu zirmiten mei hian sual kangfai a entir a ni, an lo ti a ni. Keini lamah chuan Lal Isua thihna kan ṭawmpui nanah leh a zirtirna thutak kan ṭawmpui a, kan chan ve a, kan luhchilh nan chuan sual kang faiin sualna zawng zawng te kan nun a mi hi Pathian hmangaihna avanga nun thar kan neih theihna turin Lalpa duhdana sualna lamah hian nung leh tawh lova ral der tur kan ni tih hi min zirtir a ni. Khawvar hma lo chuan inchhuak tur a ni lo. A va pawimawh em! Vawiinah hian kan ram kohhran hi ka han zir chhin thin alawm mawle. Kohhranah hian kan ngel a nghet lo hlawm hle mai ten ka hre thin. Lungawi loh leh engemaw ni khuah hian kohhran insawnna tur hi kan ramah hian a tam em em a. Pathian thutak leh zirtina ang tak nun chilh tawhtute tanah chuan Derthawng takin kan awm tur a ni lo tih te pawhin min min zirtirin ka hria a. Khawvar hma lo chuan chhuah tur a ni lo. A sa pawh kha pawnah inkeng chhuak tur a ni lo ve, a la ti leh ta zel mai ka ti. Hei hian enge ni min zirtir kan tih chuan ngai teh u. Khawvar chu enge ni a lo entir le? Lal Isua Krista chu var parh arsi. Var parh arsi chu zing ni chhuah dawnah khawvar hmahruaitu entirna tur atanah leh khua var dawn tawh tih min an hriat theihna turin var parh chu khawchhak lama lo chhuak thin ang hian Lal Isua Krista chu kan tan chatuan khawvarna turah Kan tan var parh arsi ah a lo la lang dawn e. Chu khawvar a lo thlen hma leh Krista chung lam atang a tawh tawrawt ri nen a min lam tur aw a rawn rik hma loh chuan chung lam kohna tawh tawrawt a rawn rik hma loh chuan pawnah kan chhuak tur a ni lo. Kohhran hi Krista kan Pathian chenna in a ni. Thlarauva chenna chu kohhran hi a ni tiin. Korin lehkha thawnah Paul an min hrilh a. Pathian in in ni, Pathian thlarau nangmah ni a awm reng a ni. Chu in chu a thianghlim tur a ni, ti khawlo tur a ni lo va nia aw, tiin Korin lehkha thawnah a sawi a ni. Chu mina chuan Krista zirtirna leh a doctrine, thuthlung thar chhandamna, Apostol te doctrine dik tak hi Kohhran huangah hian kan inchawmna tur a ni a, lungawi lova ken chhuah chi a ni lova, khawvar hma lo chu pawna chhuahpui chi a ni lo tih hi Kohhran hote u i hriang u aw, Kohhran hi Lalpan thlarava chenchilh a ni si a. Awle, Aigupta fatir khami zan khan Tihlum turin Lalpa chuan Aigupta ram a rawn fang ta. Engtinge Bible in a sawi? Lal thut phah atanga rip chhung atang zawng zawng thlengin in tinah thih lohna in a awm lo reng reng a ti a nih chu. Mihring pawh ni se, ran pawh ni se, fa u a thi tur a ni. Chu chu Pathian remruat a ni tlat mai ni. Ngaito ni chin a ka sawi ang khan Lalpan a mite a humhim a chhandam a tumna hmanrua vek hi chu mi chhandamtu vek chuan a kut a lek a. A thu awi lo te leh zirtirna ang hmusittu te chu rorelna ni ah chuan tihboral turin a dah hrang leh dawn a ni tih te pawh hi i lo hre teng u khai. A mite humhim a duh a, a humhim rualin a mite hmusittu leh tiduhdahtu te boralna chu ama kut ngeiin Lalpan a thawk a ni tih hi helai hian kan hmu a ni. Awle thisen chu kawngka biang leh kawngka lu chunga an tat. Chu chu tiboraltu chuan a rawn hmu anga a kal hlen dawn a ni. Chuvang tak chuan alawm thisen tahna inchhungah ngei mai khan awm tur a ni. Vawilah hian kan ramah hian thisen hi Kan hlimpui a, kan tuipui a, Lal Isua thisen avanga thiam chang kan ni kan ti a, rawngbawltu tinrengin kan sawi a ni. Chutih rual chuan thisen chu an awmna in chhinchhiahna a ni tih hi Pathian thuin min hrilh tlat mai. Thisen chu kan awmna in chhinchhiahna a ni. Chumi chhungah chuan a sa kan ei tur a ni. Chumi chhungah chuan Lal Isua Krista zirtirna, a doctrine, thuthlung thar chhandam tura a thupek leh zirtirna chu, chu thisen a tihhran te chuan kan inchawmna leh kan ei tur chu a ni a, Apostle te doctrine zawm duh lo khawpa thisen ngawt kan en chuan a dik dawn hauh lo mai a ni tih hi min hriattir a ni. Tichuan he kut hi an awmna apiangah an chhunzawm tur a ni a, an fate pawh an zirtir tur a ni. Hei hi engtihna nge an tih chuan Tiboral tuin Aigupta ram fatir a tihboral lai khan kan in te chu a rawn kal hlen a, chu mi hriat rengna chu a ni e tiin in fate pawh hrilh rawh u a ti a ni. Vawiinah hian nu leh pa te u a hmingin kohhranah kan awm mai mai a, changpat che chhum ang chauhin kan nung a, kan fate pawh Lalpa buatsaihna nunna kawng leh Lalpa thinurna lam te pawh kan kawhhmuh lei thei lo va. Keimahni ngei pawh chu Kohhran lei register bua inziak si hian van hming bu a ziak loh hian kan awm palh lo ang e. A pawnah hian kan lo awm dah ang e. Kan Pathian duhdan pawn lamah hian Kohhran member nihna hian kan lo lungawi palh ange aw tih teng te pawh hi kan ngaihtuah thlen ava pawimawh em kan ti a ni. Awle, ni 12 ni li ni zan Kalhlen kut zan chu chhang dawidim tel loh ni sarih an chhunzawm tur a ni a, chu chuan Nisan thla Ni 21 thleng a huam dawn tihna a ni. Tichuan, tiboraltu tihboralna kut ata Lalpa chuan a mite in chu rawn kal hlenin chhanchhuahna chhanhimna, humhimna lawmawm tak mai chu a rawn thlen ta. Tichuan, Aigupta ram kalsan turin Israel-a thlahte an inbuatsaih ta a ni. He thu hi thu pawimawh tak mai inphum a awm a. Hnam dang mi chuan kal hlen kut nasa chu an ei ve tur a ni lo tih hi a inzep tlat mai a ni. Tangka sum a inlei, in in a inkhawsak pui hnam dang mi pawh ni se, in in a awm ve reng pawh ni se a ei thiang lo a nia aw. A ei ve dawn a nih chuan A serh tan sak tur a ni e tih hi kan hmu a ni. Serh tan loh chuan kal hlen kut nasa an ei ve thiang lo. Chu chu Pathian thu a ni. Vawiin ah hian enge kan serh tanna chu ni ve ta ang? Kolosa bung hnih chang 11 na thu kan en chuan engtinge kan hmuh kha? Hetiang hian kan hmu a ni. Krista serhtanna ah chuan tisa taksa hlip vekin amah vekah chuan kuta serhtan ni lova serhtan in nih kha. Baptisma ah chuan a hnenah phum in lo ni ve tawh si a ti a ni. Tin Samziak kan chhiar chuan, Ani chuan lungpui chu dil ah a chantir a, meilung chu tui hna ah a chantir tih kan hmu a. Meilung hi eng atan ah nge hman kan tih chuan, Exodus bung li ah Ziporin a fapa te serh tan nan meilung a hman. Joshua bung nga ah Gilgal hmun ah Israel te serh tan nan Joshua'n Meilung Pathian thupek angin a hmang. Chuti a nih chuan meilung chu serhtanna hmanrua an hmang. Vawiin rawh chuan serhtanna tisa taksa meilung a tan ni tawh lovin Thuthlung thar chhandamna tura Lal Isua thupek a vanlawn dawna zirtirte hnena a thuchah, a thurochhiah, Great Commission tih an sawi thin chu Khawvel zawng zawngah kal ula, thil siam zawng zawng te hnenah chuan chanchin tha hi hril rawh u. A ringa baptisma chang chu chhandam in awm nga ring love rawh chu thiam loh changin a awm ang a lo ti a. Chu tak chu meilung a serhtan ni tawh lovin tuiah Lal Isua hminga baptisma kan chan hi serhtanna tiin Paula chuan Kolosa bung hnih chang 11 ah a lo sawi ta a ni. Chuvang chuan kut a serhtan ni lova thuthlung thar, mipa chauh pawh ni tawh lova hmeichhia te pawh huam telin, Israel a thla te chauh pawh ni tawh lova hnam zawng zawng huamin, Tangka sum an lei leh an ina mite kal hlen kut sa an ei theihna tura serhtanna meilung a tan ni tawh lovin, Lal Isua Krista taksa leh a thisen kan tana chhuak kan kal hlenna tur beram no hmelhem lo chu kan tan nunna tur a ni a, chatuana nunna tur a ni a, chhandamna tur a ni a. Khawvel sualna laka intihrang tura kan inbuatsaihna a ni a, chumi taka chu thuthlung thar chhandamna tura a thawh leh hnua khawvel pumpui leh hnam tin tana a pek Krista serhtanna chu amah hming eia baptisma a nih thu kan lo hmu leh ta a ni. Tichuan thisen hi sawi leh lawk teh ang. Ei tur a ni miah lo a ni tih hi Lalpan a va chah ngun em? Ran a thisen telin in ei tur in lo va, thisen chu nunna a ni si a, a ti a ni. Chuvangin thuthlung tih ngheh nanah thisen a hmang a. Hmana ta tawh Lalpan a thuthlung a mite nena mah an inremna tur hi thupek zawm tur a lo pe a, thisenin a lo delhkilh thin a, a lo ti nghet thin a ni. Chu chu Hebrai bungkua ah pawh thuthlung hmasa pawh kha thisen lovin an ti nghet lo a nia a ti a ni. Awmzia chu thuthlungin an ti nghet zel a nia a tihna a ni. Chuvangin tun thuthlung thar a ringa baptisma chang chu chhandamin a awm a, ring lo erawh chu thiam loh changin a awm ang tih pawh hi Lal Isua thisen ngei a tih ngheh a ni tih hi ngaithlatuten i lo chhinchhiang u aw. Thil mak tak mai chu he kal hlenna tura beram hi a ruh tih tliah tur a ni ve miah lo a nia aw tih hi a ni. Chu chu hetiang hian kan hmu. Number bungkua chang 12 te, Sam number 34 chang 20 te, Zawna bung 19 thum thum atanga thum rukah te kan chhiar chuan Sam ziakah pawh a ruh te an ti tliak lovang. Tin, number ah pawh ruh tih tliah tur a ni lo tih te lo la in chanchin tha zawn a ziak bung 19 ah hian a ruh an ti tliak ve lo tih hi kan hmu a ni. Awle, tichuanin kan thu kan lo zial zoh dawn tawh ang a, kan kal hlen kutna tur chu beram ni tawh lovin, kel ni hek lovin, Lal Isua Krista ngei Chatuan atanga Pathian program lo awm tawh sa, lo serhran vang vang, kal hlen kutna tura a thlen hma ni li la awm ah, Nisan ni sawm ni atangin beram no an lo serh hrang hian heti te hian in sawi teh ang, kan pawm zawng a nia maw? BC hi kum sang li lai niin an sawi a. Petera chuan, Lalpa ngaih chuan ni khat hi kum sang khat ang, kum sang khat pawh ni khat ang a lo ti avangin BC kum sang li lai mai Lalpa ngaiha ni li teh zet chu Pathian thinlungah hian Kraws a nang leh kei min tlatna tur leh kan tana beram no nia lo kal tur hi thuthlung hlui hun zawng zawngah khan serhran tih lan rih lovin a lo awm a. A hun bi a lo kim khan Pathian program ah Kraws ah a rawn inhlan ta. Chutah chuan a thisen chu kan tan chhinchhiahna, a taksa chu kan tanah nunna a doctrine a zirtirna dik tak zawmin chu chu thuthlung thar zirtirna dik tak a ni a. Chuvangin haw ui kut ang u khai, dawi dim hlui a kut lovin, nun chhiat leh isikna chhang dawi dim tel a kut lovin, dikna leh takna Dawi dim tel lo chhang hlawm thar, keimahni theuh hi chhawng chhang hlawm thar, dawi dim sualna pawlh loh ni tura inbuatsaihna thinlung nen ho Good Friday hmang ang u khai. Hmanna miten bera mah an kal hlen kut mah Pathian duhtuina a nih chuan vawiinah mah thisen ngei leh a taksa hlana Vawiin a thuthlung thar min buatsaih sak ramah hian kohhran ho teh u. Lalpa hian a duhtuina ki hi nang leh keiah hian a beisei tlat a ni tih hi hre tlat ang u khai. Khawvar hma lo chu haw u. He thuthlung thar zirtirna lak atang hian i chhuak lo vang u. He Lal Isua Krista zirtirna chhang a taksa ngei leh a dawk thin hi Pawn lama ken chhuah chi a ni lo. Kan chenna in ngei Lal Isua thisen kaiah Kohhran Thuthlung Thar Kohhran Apostol Doctrine a chhandam mek apiang a tel tirna Kohhranah khan haw u i kut ang u khai. Nun chhiat a kut lovin, chhang dawidim sualna a kut lovin, dikna leh takna dawidim tel lovin i kut ang u. Lalpan malsawm che u rawh se. Hallelujah.